zo tawh a hei ah hmangaih a ta tur kan leina zo dawrah tho hian kan lei sak ang e ko ac chu tiang bag chi hi maw kan awt leh a ac tan mahse e khi te khi awm a mawi hlawm lutuk a eng ber hi nge ka thlan dawn pawh ka hrelo a neitu te awmna pawh ka hre chuang lo khulai khuan an buai deuh hlek a maw khita mi hian ka mit a la. Awh ngei kha ka la hmak Resi nalh deuh a alo ah ngei kan beisei ka thil lei tur ka lei zo a tikhan luangmual ah ka thil order canvas painting te reuh te ka thiannu present tur ka order a tan thla leh vang vang anga chuan ka hawng a assignment zanah kan lenna ka lo ti lang leh ang vawiin chu assignment a ni mai naktuk lamah site visit tur ka nei a chhuk hma khawih leh ngei ngai maw chuvang chuan tunkar nimin ka vlog tur a awm vak lo a naute ka awm a assignment tih nen chu zawng chu ni tah hian ka lei zo dawrah hian Vanlalpianga peng bulah khanin Vanlalpianga road bulah khan jam leh tlat kawng a chep lutuk a chho zawng an la lal hrih. Dariat a la ri lo a hei ac gift pe pahin thlahna ah a awm chhun angu nen kan han kal lawk ang e ani yma sports lamah la kal te te phawt a chuan chumi zawh ah ka u in college vengah min rawn tir leh a pa ui thin la turin naktuk zingah scholarship sumo thawn tur a ni bawk a khai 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 eng emawni hi chu ka phu a ni ka u. Heng ka va kal phawt ang a chumi hmain kawmthlangah zarda kan lei phawt ang ka u in min tirhna hei hetah hianin pa ui thin naktuk a ka thawn tur ka zu lam tawh a college vengah run mawiah khutah khuan ac te inah ka kal leh dawn a ni ac te in hi helai veng hlui biakin a niin ka hria biakin bul bawr vel e hei Aizawl Presbyteria. Kohhran lawm takin a hlahna che saw lam en ru a eng zawk ang ka lenpui pa khi len laklawh lai laiin charge in hlan a theihnghilh a rawn phone rang rangin kan haw nghal hei harap thlak tak a ni. Birthday hmani chiah vlog vawiin chu khua duai khawp mai ruah sur ang tih hlauhawm tih tur neuh neuh ka ngah a nizanah ka lenna petrol in min miss san tawh a scooty in chuvang chuanin petrol te ka va la hmasa anga chuanin ih tih tur neuh neuh ka nei a ka rawn vlog dawn nia vawiin chu birthday hmani tih tur ka ngah khawp mai ka nu ka thlah phawt ang a first ah parcel pahnih kolasib leh Delhi ka u te thawn tur nizana ka lam te kha ni bawk a maw. Nizan haw pah a ka cousin Delhi thawn tur hei hetah hianin express Mizoram express ah hian kan thawn sak lawk ang a hmasa berah ka nu ka thlah zo tawh a tah hian Delhi thil thawn theih a ni kg zat ka hre lo a kan pe phawt ang. Delhi thawn tur ka thawn zo a Kolasib flight ami tur kan thawn mai mai pa ui thin pa ui thin duh nu pa ui thin tur ka Vaiva kawn atangin dawrpui veng thar chho ah ka tlan a hei an ding rei deuh tawh jam nasa office kal vang lai ni nge ka hrelo sawmpakhat chu ri tep a an che ve e khi an kal ve dawn e saw lai Kolasib counter ah sawn hei hi ka va thawn leh lawk ang e ka boss. Ka u ka boss naktuk ka birthday ah thil ka dawn ngei ka beisei hun nei lo chung chungin ka zu lama ka thawn bawk a aaa nau fel tak hi chu ka ni ve a ni ka u. Side pakhat ka zo chiah a dar khat vel ania chuan tunah hian hun tharah Miss Madini te dawr side pahnihna ah ka kal reng a chuan ka pi te inah ka lut ang chu chu vawiina ka program a ni kulikawnah te la kal ka la ngai leh si ui duh ka la ngah lutuk. Fawk leh atangin ka haw phei dawn hun thar ah vawiin atana pahnihna ka thleng leh ta Miss Madini te dawr ruah in min nan lo chiah chiah su tep su tep su tep a han chho ang e a lo awm tawh em aw hun thar ah ruah kha nghak nghan nghak han leh thak phawt a nula leng tlangval leng khan chhuak ve thei dawn chiah dar thum a ri tep hnih leh chuan ve pel tawh vaiva kawn ka pel. Chho hman tawk a ni mahse min nan chho tawh khut atangin raincoat kan ha lawk ang e do chhoh dawn chuanin ka huh vek hman dawn tho a sur dan hi sur hum hum ni lo mahse tih kha ni leh mai kekawr chu ka ha peih lo jeans ka ha tho a a tlang pawn a pawi lo. Kan tang thap mai mahse ka kal dawn ka ding theih lo a rei mai mai. Tihian huh vekin aw raincoat kan ha chho sap sap a temple atanga eh dawrpui eh tuikual road a chho kha chuan Khimi building sen bul vel atang khian a hul phak mai sur ve lo reng reng helamah chuan ka la lo thei lo ka ding. Ruah sur karah khan helai hian Calcutta return in thil ka lo pheng che tia te ti vel ila thil chah kan lam ang e dawrah nge awm aw inhnuaiah good morning hei vawiin chu Pathian zarah ka birthday tam takin ka thleng a June ni 13 ania kum 20 leh tlem te ka nia maw chuan ih tukinah khanin ih zing tawngtai inkhawm ka kal ang ka tia mahse hei khua chhe lutuk a alarm pawh ka off leh daih a. Ka mu hma ka mut hma ve phah em em a min lo wish tu te zawng zawng kha ka lawm em em a gift te ka dawng der tawh a tunah hian zing dar sarih leh chanve vel ania gift te ka dawng der tawh a ka lawm em em a ni tih kha ka lo sawi vawiinah hianin plan ka ngah lutuk a birthday lam hawi kher lo thil naktuk a Kolkata lama exam tura chhuk ka tum avangin thil min chah neuh neuh ho te lei khawm ka tum a amaherawh chu hei chhuah ngaihna awm lo khawp mai raincoat nen pawh ti ngaihna awm lo tiang a nih chuan birthday ni vlog zingah ruah sur avangin ka duh angin ka chhuak hma thei lo a a kan chhuak chiang e ka tih tur te a then tih leh a ngaih loh avangin tih theih theih nubeki thil vel kan lei sak ang a ruah hi sur leh mai thei a ni sur nasa buan buan lutuk a zing lamah khan. Chawhma lamah khanin dar khat a ri tawh. Ka birthday puala eitur ka order ve chhun taco helai hian ka lam lawk dawn a eitur ka la ngah sia ka chhung ka ei ve a ka duh bawk sia a nil hman dawn sia tih ngaihna pawh ka hre lo. Zana lamah ka lo ti mai lo a ka mai helai hian ka va lam. Hei lo thleng ta kan ei tuam tuam ang. Ai a combo nen anih kha tui rap thlak nursery ah khan awm leh daih vawiin ka birthday ah khan interior designing interior designer anga ka hlawh lak hmasak ber anih vangin ka pi leh ka pu sweet tur kha helai hian hei amazon a dawrah hian ka en a ka duh ang a la nei lo zui pakhat chiah a nei nubeki thil min chah vel ka lei turin earbud ka hmu tawh a. Len khang ang chi kha an zawn sak leh ang e bazar velah khawiah maw ni chuan tih tur hi a la tam khawp mai dar thum a ri tep tawh leh nghal hei ham khualah hian maw sur hi a chak mai si a. Nawhfe kha ka en na ah Bungkawn bazar ah khanin an neih loh a zawrh tawh avangin tah hian a awm ngei ka rin ah hianin kan en ange khi lampang thil vel an zawrhna khan a awm ka ring khi khi lai khianin lai chho velah hian an nei ang helai ah pi hian lo nei hlauh mai thlang ah ka zawt a an lo nei lo a ah a inang vek. Hei thlangah sunhlu rep an lo nei leh hlauh rin ai khan ka zo hma leh sia chuan vawk vun zu lam ve ngai a zawn hnuah mah mahse ka hman tawh lo maithei hei ham kan tang char char tih an awm lo tan hnihna tan hnihna chhan te a lova sizing ta ringawt a nih saw tinge na awm silo. Tinge bus hi ti zawng hian a kal le e helam zawng a kal tur chu heni leh si tak. Ka awm loh hlan a lo thleng hei Zonuni hnena i bag order kha an tia ka lawm zia hi min pe tu ka hre nghal bawk min pe tu ka hre nghal bawk min ka birthday birthday gift from Doctor Judy Lalthanmawii all the way from Kolkata U Zonuni phiar Zo handmade. Thank you. Rong kal vang vang chi te mi kha. Hei la ru. Hei hi. Sana. Chuan hei hi belated Mother's Day and pre Father's Day gift ani kha. Thank you. Lu tu khoi a gift kan pe bang. Mahse mani hman hol tu ka kan tuam mui ve hman lo a. Ka ning lutuk. Amah hi maw. Mi chawp chilh. Khoi chi bayang kha ka puan tur ami. Um ka pen zui den. Ui ka hah ka hah. Tlai office ban hun ania nga dar ruk a ni a. Ramnghet Lydia Rokiria chuan Bethlehem veng thlangah ka kal leh ang. Amen. Ka parcel thawn tur hi lo la inhawng si lo a tian gym ah ka ahh yoga mat ka chawlh tawh dawn avangin ka zu la leh si nge chuan nursery ah ka chho leh ang. An lo la play nasa lutuk tahan ka mat kan la leh lawk ang e next ah chuanin ka intern tihna lamah ka join dawn sia. Dar hnih leh nga nga flight tur kha sawmpahnih leh chanve ah kan thleng rup lum uap tha khawp mai khutah ruah sur a tah chuan lo sur ve tawp si lo a bridge chinah khan lo sur ve lo reng reng kan lut ang e samari phei chu luhna rei tawl tuk hrehawm a ti ve khawp ang darkar hnih darkar thum vel kan la thu dawn ka in check in fel a kg sawm pakua chiah ka nei suitcase chhungah suitcase ka thun ka inhawnna tur leh ka nau inhawnna tur pem deuh titi ka tum deuh tawh bawk avang sia avangin chuan laptop hi nakinah hemi chhungah hian ka thun leh ang a hei pawh hi ruak deuh tho a. Samari kan zawng ang e Samaria e Samaria e sawt a sawi rawn hmu Vietnam zin tur nu kha kan kan kalpui ange an thu rei bawk a khawmaw lo hawi lawk teh lo hawi lawk teh i ID awrh zawng zawng nen khan board tak tak tawh dawn student anga Calcutta ka zin hnuhnun ber tur a nih tawh hmel sia kan vlog ange tam thei ang ber khua hi kan thlawk thei ngem aw a pik vek sir lampang hi eng. Hei photography prohibited a tia videography chuan an phal aniang kei 24 a nia hei 12 f helamah hianin kei kan kal ange ka peih lo a chhungah a ila luh phei kha khua khi a den tawp. Ka la lo phal lo. An tlem em mai an tlem lai hian an lang e. Board mek kan lang e. Khua hianin khua hianin min ti lungngai min ti depress. La board fel lo. Runway vei lamah hian thlawhna tlang chiang Inflate the life jacket just before leaving the main exit doors. If evacuating through an overwing exit, inflate the life jacket after leaving. Board the nearest Chum leh chiah hei sit down an hian khap nei lo ni hi vai ho hi. Gate hnung lamah chhuak daih ang kei chu helam han tah han ka trolley ka la dah a this the one nuam thei e a uap lutuk. Luggage claim na tur hi belt number four a hei hi ni nghal ni hi chuan chengkawl ka ken sak kha an lo lam nghal dawn a tahan khuan samari hi a awm a. Kum chan ve hnuah khan rawn thleng thla leh hlawl hlawi a eng thei lo mahse Vietnam a tlang daih dawn hei mahni Vietnam ah hausak a tum kan in kan in hau miah lo in hau miah lo in ka kan thleng. Kan thu dun lo a. Thu dun lo chuan a inhauh theih loh. Kan driver kan nghak a he saw laiah sawn saw laiah sawn kan nghak a. Arrival ah min ah a ni lo ih departure ah departure ah lo awm daih chuvang chuan ka vlog lo thei lo. Kan driver te chu maw tunge nih chu kan la sawi lo ang. Review. Saw te saw saw e la tar eng ka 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 nawr saw te saw kan driver kawng bo min lo hmuak tu khan departure ah min lo hmuak a za lutuk meh e. Celeb khan min lo hmuak a mahse kawng a bo a. Nuam e Uber lak ngai lo a hruai tu nei hi ui khawvelah hianin tiang em em a nuam hi aw hei a thutpui hi ka luggage a thutpui nuam kawngte karah khanin min phur thleng ve thak tho hei a kan chhuang lutuk pawh mah hi kan chhuang lutuk lo la ti hei LK parte in kha hei ni aw mizo thlen in kha u u ro te in lo kawh hmuh thin dawn nia. Hei kan veng chu va ngaihawm lem loh ve. Driver fimkhur el tiang motor leh helmet nen a lo kal kha. Helmet nen rawn kal thlap. Kawng te reuh te ah map in min hruai a hei he line a rawn tai na rapthlak lutuk zan lamah kha chuanin K F C ei tur khan chhuak leh thei hram eirawngbawl ai kha chuanin ka ni nen ka birthday kan lawm dawn ka nau chu kan thlim mai awm si lo a kan thlim mai damdawiin ah lo kal a tum a amaherawhchu a lo thlen hma hian ei zawh hman kan tum. Maw kha kha. Birthday present. Hei video ka dah. Birthday present kha chu khaw maw min lo pe teh. Pe tu che. Hrilh che. Eng video ka dah kha min pe tu i hrilh dawn min hrilh dawn. Okay ka dah. Chhuk hnua Sunday hmasa leh ber kan inneih hian kan dress code a inang lutuk. Ani chu cream deuh a ha kei a var lampang purple nen ouch hei kan han kal ang e a lum tha khawp mai hei kan huh nghal vek kan inbual zo kha huh leh nghal vek A_C lo a kal chi pawh a ni lo ni dangah hi chuanin A_C hi ka buk vak lo a vawiin chu A_C ngai tlat. Hei ute hianin ram eng a nen biakin a kan inkawm a phal tawh lo. Nga ti nge ute i? Vawiin refreshment tur vlog leh lawk khawi. An duh lai kha mai mai ni tu tu lei nge. Ute i? Leu muan te mawni. Sunday school ni. Chhang nen hei kan siam kawp dawn. An bang tep Sunday school an zo tawh. Glove a maw tia phel a phel a apron kha lo ni daih. Thingpui a sem thingpui a thli ringawt. Inhmeh hnup hnup asin eng emaw ni inchen lo. Tuna Kohhran hruaitute tan palina Ramhar Field a thawkte leh Ringharte tan tih leh tlangval la rawn kim a, tunah mutuna tura awm mek a pa kal a pe a, amah leh a pa tan kan insak ang a, chuan kan hriat theuh angin hei kar leh lawkar Sunday lo Pathian hi lo awm turah hianin kan Kohhran in Kohhran Crusade kan nei dawn a ni a, khata tan khan Kohhran mipuite leh kan Speaker team lo kal turte tan kan dil bawk ang a, tin Kohhran member a damlo te, chhiat tawk te kan awm a, khang te tan khan kan dil ang a, a bik takin nula Loretta leh Ngaihdami mahnia chhiatna a a chhung te an chan group ah khan kan hmu ang a, Loretta leh a nu tan kan dil sak dawn nia, chuan kan faith promise leh kan thawhlawm hi kan hman bawk dawn nia, kan ilo tawngtai ang u. Din dini last Sunday in Kolkata lo hawi teh Din Champhai nula kha kan kawk dawn tunge la dawn tunge la dawn. Ka ding ve tlat dawn. LD! Thla min lo lak.